Tun hmaa thil thleng ka pa te tawn leh hriat dan dang te nen. Ziaktu, Joina Tluangpui Hmar Zote. Tun hmaa thil thleng lawr khawm ka pa te tawn leh hriat dan dang te nen tiin a thupuiah ka han dah a. A then hi chu miin a taka an tawn leh hriat te ka rawn lawr khawm a ni tih min lo hriat sak dawn nia. Phuah chawp a ni lo a, a then hi chu a tawngtu ngeiin min hrilh a ni bawk. A vawi tur nula thla a phur. He thil hi kum tam tak kal ta a, thil thleng a ni. Hlauhawm vak chu a ni lem lo. Ka sawi tawh kha, ka tet te a, ka pa te tih tihna ka hriat a ni. Pa pakhat hian khaw pakhata a chhungte thihna kal tumin a zan chhuah a, an khua leh he khua a, a kalna tur hi a hla ve deuh hle a ni tur a ni. An khaw inkar hi ramhnuai thing hmun khawkar kawng a ni awm e. Scooter select one lar lai kha a ni nghe nghe a, he scooter nei thei chin hi chu nei nung hle ah an ngai thin. Chutia zan la la a chhuak ta chu zan reh tak hnuai ramhnuai kawnga a tlan lai kawng tlang lamah chuan nula pakhat kawr var fual ha hian a lo phar a. Ani lah pek chuan engmah hre vek hek lo i a phur ve mai a. A phurh tirh chuan rit a ti ve deuh hle ni tur a ni. Khatia a inphur zel, kawng chhe lai vela an han insawh lai vel te chuan an insi leh deuh hlek hlek thin a. A lo vawt hle ni tur a ni. Chu pa chuan, Mami chu i va vawt ngit nget reuh ve, engtizia nge i dam lo em ni? te a va ti veih hluam a. Nula lah chuan a rulh tawk chauh hian a chhang thin a, mak han tihna hranpa pawh a nei chuang lo. Khua a thlen dawn hnaih chuan. A nula phurh chuan, Ka pu, hetah ka lo chhuk ang e, a ti chu. Chhukpa bawk chuan, Khua kan thleng tep tawh alawm, enga ti teh thut nge te pawh a ti vei luam a. Mahse, nula chuan a hnial hlat avang chuan a kal tir ta mai a. Reiloteah chuan khua thlengin a mithi vui tur te in a thleng a. A scooter te chu side tha in mithi in mithi in chu a pan a a lut a chutia a lut chu an pa ber bulah chuan reilo te a thu a chutia pa ber bula a thut ning tak hnu chuan khawnge kan mithi vui tur ber lah ka hre ve si lo a kan va en ve ange a tih chu a meng phawk ngang mai. Kal lama a nula rawn phurh ngei mai kha a lo ni. A hlau ngang ni tur a ni. A haw lam pawhin a haw lam pawhin khaw engah an haw phah a ni awm e. Palian an tawk, engtik kum nge ka hre ta lo. Kum sangkhat zakua sawmkua pathum atanga kuali emaw kua nga bawr vel a ni maithei. Ka chiang ta lo. Zankhat chu nupa tuak kha nau pua. Zan reh tawh lam dar sawm chho vel a ni maithei. Ramhlun veng lai leh Ramhlun veng thar inrihna lai tak nge ka chhiang bik lo. Ramhlun veng thar lam a ni tawh zawk maithei. Ah khuan palian pui mai, sang deuh mai, coat fual rawng da zet tawh ha, lukhum hlai deuh khum. Hmel hmuh chian thei si lo hi an tawk zawng hian a rawn chho ve a ni awm e. A san dan an tehkhin dan chuan thir ban nen an san zawng a intiah ang an ti. An zawn a rawn thlen phei chuan an nu zawk chuan a hlau khawp mai, mahse engtin mah chuan a ti chuang lo na chu an inpel thuak chauh a ni awm e. Zairi an hriatna kha Durtlang Khamthla Brigade Field epah sawn mihring pawh lawn theih lohna Kham sang vutah sawn puk a awm a ni awm e. Ka pa te thian za ho hian Brigade Field hlang velah lo an nei thin a. Nikhat chu an thian za ho bawk chuan an fiah a, an kal lam nge haw lamin khawi atangin nge mawni nula leh tlangval tingtang pera zai thawm an hria a, an han hawi vel a, engmah hmuh tur a awm si lo a. An la zai reng bawk si a, ka pa chuan hawi lohna lai pawh kan nei awm mang lo e a ti. Zaina ri hriat tuma kan mit leh beng te kan len kualna lamah an thian ziang mi pa pakhat chuan, Helaiah hian puk a awm a nia, helai atang hian ni maiin ka hria a ti chu. Ka pa te ho pawh chu an thian dinna lai Brigade field hlang zawn chiah zawlah chuan an han thlek a, an han en vel a. Chu puk atang ngei chuan a ni Zairi an hriatna chu. Mahse anmahni an hmu thei si lo. Mihring pawh lo ni ta se khawi atang nge an kal ang le? te an ti a. A ngaihna an hre lo khawp mai. Mahse Zairi lo chhuahna ngei a ni bawk si. Chawt atang chuan chu puk chu puk chu an chhinchhiah a. Eng emaw chang hian chu puk atang chuan an lo kal lam leh haw lam chuan zairi an hre leh zeuh zeuh thin a ni awm e. Pitar lo vahpuitu te kha a chunga lo sawi tawh ang khian kum tam tak kal ta ah khan Brigade ramah sawn pitar pakhat hian lo a nei a. Nikhat chu a lo vah lai hian nula leh tlangval hmeltha deuh mai hian ka pi chu i hah tawh awm sia kan lo vah chhuak dawn che em ni an rawn ti a. Chu pitar chu a lo chau ve tho tawh ni tur a ni. A inchhuak tir ta a, a rin ai chuan a lo vat chak hle ni tur a ni. An vah lai chuan a bul lawk buk te ah chuan thingpui te lumin a lut a. A lo chhuah leh chuan an lo vat zo duak tawh a, pitar hnenah chuan ka pi kan vat zo tawh bawk a, kan kalsan mai ang che aw an ti a. An thlang lawk kham sang lutuk tak maiah chuan chu pitar hmuh lai ngei chuan an zuang thla a ni awm e, chu pitar chuan mak a ti hle. A sakhi kah tur kha Kum sangkhat zakua 92 bawr vel kha a ni tawh a, police pakhat hian a ulh bun nen ram chhuakin, Nakin deuhah chuan a awmna atanga hla ve tak meter sarih atanga meter riat vela hla a hmuh phak si. A hma zawnah hian amah hnung chhawn zawnga sakhi lian ve tak hian hnim a lo pet hi a hmu a. A rilru chuan a fuh dawn hle mai, sawtianga sakhi tha em em ka hmuh leh tawh pawh ka ring lo a ti a. A ngaihtuah lai chuan a ulh bun chu a lek kang a, a tin ta vang mai a. Chutia inring renga a tin vang vang lai chuan a sakhi hnuchhawntu chu lo hawi thutin kha sakhi khan sakhi hmel pangai hi a lo pu reng reng lo. Kum kal ta a, a thianpa thi tawh hmel chiah chiah mai chu a pu ta tlat mai. Chutah a la rawn nui ta var var zui. A thawng lutuk chu a phu zawk a. A kat nawk a, a silai lek kan lai chu dah thlain a rang a rangin chu lai hmun chu a chhuahsan nghal a ni. An thing kih a tap, kum 22 kum a ni a, keini pawh pawl sawm kan zir lai a ni. Kan Mizo teacher kan sar tluang tean Mizo min zirtir pah hian he thu hi min hrilh a. Hei ha, hui ha, tih satu Pu Lalzethluanga chhak chhuak u te nupa hian ramah thing pakhat hi an kit a, an kih lai chuan tap mai tur ngek feih feih ri hi an hre thin a, a tir chuan an awmna bul vel niin an hria ni tur a ni. An awmna bul leh sir vel te an en kual ruai a, mahse engmah an hmu si lo. An thing kih rual apiang chuan chu ngek feih feih ri chu an hre ve zel bawk si a. Mak an tiin an hawi helh hawl reng a, mahse an pa zawk chuan an thing kih lai ni thlatin a hre ta. A chik duh chuan an kit leh ngat a, a kih rual chuan a rawn ngik leh ta feih mai a. Ka va han kit awm tho em mai tia an kih leh chu, chu thing chu a rawn tap leh ta. A awn ta ruai ruai a, a thlu tur chuan Awi, ka nu a na em mai a ti vawng vawng a ti. Doctor in a damlo enkawl lai a insiam chhiat khum, a kum zat tak ka hre tawh lo, kei pawh naupang te kal a ni. Tuna Bethesda bawngkawn chhim venga awm saw Greenwood Hospital a nih lai kha a ni a, nu pakhat raipuar hi nau nei turin a awm a, chuta an doctor chuan a riah chilh thin a. An luh zan zan hnihna ah chuan dar 12 bawr velah chuan doctor pa chuan chu nu awmna room ah chuan a lut a, chu nu pawh chuan amah bawisawm tur a nih ringin a uk sak vak lo a, mahse a rin lo deuh maiin herin a nui a, a chang leh lei sei deuh ang ten a thiana hmai te chu a lei chuan a va hawl thuak thuak a, a thianpa rap lutuk Lo tawh bawk si, khur sai hlawk hlawk chung chuan a thei pa tawp a chakin a tlan haw a, a dam lo zui a, a khua te a sik a. Mahse a thianpa a tih theih tu zawk chu a tukah nat lawkna pawh awm miah lovin a boral zui nghal a ti.